helai mun he mitam tak zin ve vak te he huai hian na lo ti buai thina a thang em an tia hei ka amun kan han thleng ve a kan huai sen wang po ni lovin nge mitam tak nan so hi tak tak niam ti hi han fi ve kan han tum hei bung lian pui oma thilo mang tak po nia helai mun hi zin ve vak te nan hlau van mitam takang kal ngam lova zan thila laklo thila kal te po hian an soi fo maya chu kan han kal do na hei tuna zan dar khatari to a san hun thleng der to mai chu ani tak ngam le nau te tap te oman tia chu nau te tap ri te oman tia ani tlat mai tharau sual ni mo hei ring mi khovel ni ti khelo mi tam takilo room thai lo ti thai to chu tu nuwa chuan helai ring mi khovel hi thla le huai te tan hian munom ve lo ti hi ki khiat ka po ngaya chuven i chatuan mun tur ge hena mai pui hi chatuan khrem hun hi pan to mai la kan ti ni chu ani lo chuan hei helai mun hi mitam tak hring mi te zin ve vak te tan mun thiang hlim lo vai lo chan tira hei hi thalo hle kan khia khongai takin he muna hian tun atang hian min kal san to la kan vati em nge helai hian thak hlel deuh i nei ami kan tia helai mun hi chu san thei lowa hun a rei to hle mai an soi tangin nga tinge helai mun hi chu san thei thlot lo helai hem be sei ila nei nge thing mi zinga nga tinge inau po chu trap zoi zo ya hei mun tura ni mi la va helai mun hi hring mi khovel ani tu na tang hian i chatuan mun tur khrem hun chu pan to mai jok la va thadon ve ani lo chuan hei mitam takin helai mun an kal tu na tang hian i chatuan mun tur chu pan to ro chu hring mi khovel ten an du ni i chatuan mun chu pan to ro le ole